lo cottage chanchin kumzani somnga a upa England rama farmhouse pakathian thontumak dang lam tak aneya hriat thiam har tak mai chanchin nein he in hi are rui maya aral muang boka he in hi shalfo to nu ani achan nia lang chu he ina hian thilmak tam tak a thleng fo thin ani he in nei tu pi Josie Smith chuan kan rin dan chuan he mun hi a sang ni nge in kan hria bung ro che son lai te bati che son lai te kan fo thin ani a pasal po chuan are po le thil engemo lo thleng tura hian kan ngai top mai ani ating he nge kan thu in chan na tur chu sang kha jagwa som kwa pali me tha kha ani a Henry Smith le anu pui chu farm house a chuan eng thol takin anin suan lu ta an fa te seilen na tura bo mun thatak ni tura an ngai ani he in hi thom that angai to em awangin tom tak po in an le thei pha bok ani pi Josie Smith i soidan chuan chutia kan in suan lu ta ga chuan engemo ni tak thil dang lam kan reta a mun dang aya votte kan ria a engemo ni in chunga ron khu chem te kan mu fo boka arim a che em mai bok ani ate nima sela he ina lo cheng hlui to fanu po he mi hmuna pahni nei tu in nei tu masa pisu san Melbourne i ero chuan he ina kan chen chung khan thil engma a thleng lo ka pasal le ka fa te point he tiang thlahang mak dang lam an mu om po ka shelo thom mak dang lam po engma kan hrangai lo kum som ni panga lai kan cheng to a khami hun chung po khan engma kan shelo ani ati ve thung nima sela pu Smith ati chung kwa tan chuan zan tha nei ngai lo na mula a changta ani a pasal Smith a chuan zan khat chu khuma ka mut don lai vel chuan le khabu do kana ka da chu ama in alo in keu vak maya thi athobok si lo ti chuan voi le khata le khabu te chu alo in pai tar tawak maya ti chuan voi le khata le khabu te chu alo in pai dar tawak mai ani ate anu pui po chuan zan tampo kan na ma chuan zan khat chu ka hroka hian min ron rek ni hian ka hria a min tham ve nok hian ka hrebok atia a pasal chuan chumi zan chuan ke po in hre om ka ti hle maya a chan chu ko lai renga kha tiang a kan nu om ma se engma tran pui theina le ti thei ka nei lo wang ani ti in a soi ve bok peace mi ti chuan soi thun zomin zan khat po chauka a ka lai ani a chauka hi in hnuaya ani engemo ei turvel chum ka tum me ka chuti lai tak chuan ka ma tak maya chuan mei che pakhat alo dinga man lai in chei hian a in chei boka makati in ka hlau le bok alo kal hnaya ama chu ka mutlang thei veka anung chi a om tukver po chu ama kal tlang chuan ka mu thei vek bok ani anuwa chuan abo tadaya ka hlau lu tuk chu ka khurlum lo chau ani ti in asoi chutianga thil mak le dang lam an ton tak fo awang chuan mi te chuan tual chung biakin lama tran puina wangen mai tur in an lo rila a chan chu helai muna thok tu Reverend Peter Mockford Windsor of Blenton Church of England hi helai khua a mi tam tak te har satna mi mal chung chang te thlasang emo thil mak dang lam emo an mu te thil rim dang lam ang chi te an to aten an pan fo thin ani ti chuan pu Smith ate chung kwa po chuan Reverend Peter chu an in chu ena mal som tur chuan an som ve ta a ti chuan an in chung chu tui thiang lim holy water chuan an the thot trong China te an nei zo nu chuan mak tak mai in chu ni hian alo chun eng ani ti chuan an chung kwa po chuan thlamuang takin an om thei to an ringa nima sela reilo te an mun nu chuan an tep chu ama in aron in play le ringot tamai le mak an di in an hril hai hle ani an thil tin om zia ani tak lawa chuan tual chunga he in chungchang hredeu tura an rin te chu an ron ta a chuta tual chunga he in chanchin hrelo chu an mani chung kwa chau chu an lo reng mai he thon turap thlak takhi kumza somli lai mai an lo in hlan chong to reng alo ni kum sang kha jariat somruk vel lai khan bong nu te zuar thin Helen dwelling ile
adu le mangai Joseph Philip chu an in ngai zonga an in ngai zong ti chu khuwa a po athang chuak chak hle ani an soidan chuan heleni chu ama chor tu chuan athatta a chuti chuan he in a hian thi in tuna he in chauka takmaya hian athi ani Joseph Philipan chu chanchin chu alo hriat chuan lokalin amai heleni ruang bula chuan aron in ok hlum ve ta ani an ti ani pusmita te chuan an chanchin chu chanchin bu a an chhuah tira poisa alo thlona sen tira nga in an thinpo arim hle chumi wang chuan he in nei tu Susan Melbo ni le a pasal Susan Sandra tilaka chuan he in rang chanchin an hrilma sak lo wang le an thup ni a pu in pusmita te chung kwa chuan lower cotes chungchanga case chu an file ta ani he case chungchanga witness atan paranormal activity lambuai pui thin te chu an roi ta a investigator te chuan night vision camera an manga evidence atan camera pani an da bok maktak main bati chu ama in stepa chuan aron lum thatop maya chuan achunga bati dang te po chu khoitu om lovin an ron thlok ta top mai ani investigator Tony Dawson chuan mihring khoitu om ang mai hian bati chu aron thlok phei top maya keini po in kan hlau ve lek lek ani engthil nge ti tur ti le engtia han ti tur nge ti po kan shelo ani he thil hi chu ka hril fia thei dan om chun chu amak ti top mai ani ti in he thil thleng mak dang lam tak chung chang hi a soi nge nge in kan thal don emo kan luat tir don emo ani chuan chu ina thil thleng le a chanchin chu kan hril ma sa thin tur ani keini po in chanchin bu advertise atanga mo in atloma wangin he in hi kan lei ani nima sela a chanchin le achunga thil thleng te min hril ma sa se hetiang thil rap thak le boina hi kan chung kwa hian kan tong lowang he in po hi kan lei lowang ti in P Joseph Smith chuan asoi heti mek lai hian in nei tu masa pi Susan Melbo ni chuan Smith ite chung kwa hian thon thumak tak tak phua in poisa min choi tir phet an tum ani hi ti in apha ve thung